Min hmangaihtu Lalpa chu fakin awm leh rawh se. Lal Isua hi ropui sela hnam angin a tawk em em a ni. Chhungkua ang te, mimal ang te, nu pakar angah pawh Isua hi ropui sela a tawk em em a ni. Thawhriltu chuan engkim mai hi engmah lo mai a lo ni a ti a. Sawi tur a tam khawp mai thuhriltu hi nun kawng tinreng hi an sawi a, an ngaihtuah thin a. A tawpah chuan engkim mai hi engmah lo mai a lo ni a ti leh thin. A ziaktu hi Solomona a ni a. Nupui 700 a nei a, a la duh tawk lova hmei 300 a la nei ni. Chu pawh chu a la duh tawk lova ka mit it zawng apiang ka hlah lo a la ti. Hmanlaiin Mizo lal, Mizo ten lal kan nei a, kan lal te kha an inang lova, Thenkhat chuan tlema lal ler deuh hlik te kha kan nei ve a ni. Khatiang ho khan hmei an nei a, an lalna an rorelna khua ah te khami chhungah khan fa te an nei a, nupui atan a nei chiah chuang lo pawh ni se chungte chu ka rilru a awm thin a. Solomona hian ka mit it zawng apiang ka hlah lo, nupui 700, hmei 300 a nei hnuah pawh a la ti hi a nasa ve hle awm mang e aw ka ti thin a. Mahse a tawp a hmuh chhuah chu engkim mai hi engmah lo mai a lo ni tih hi a ni. Unaute u, Lal Isua nen erawh engkim a ropui. Lalpa chu fakin awm leh rawh se. Chu Isua chu Lalpan nang leh ke tan hian min pe. Khawvel mihring zawng zawng tan min pe. Mahse hre lo tu tam tak an awm lai a, vawinia hretu kan ni leh Hei tunah pawh vawiin ni angah te pawh inkhawm hun pawh ni lo, amah buaipui a tiang anga revival crusade kan han nei te hi a va ropui em? Thlarau Thianghlim in keimahni a thawh vang a ni. Lalpa chu fakin awm leh rawh se. Awle, Pathian lehkhabu thianghlim kan chhiar anga chumi zawh chuan tawngtai turin Pastor Bithangzava, Presbyterian Kohhran Pastor tawngtai turin kan sawm dawn nia. Chanchin Tha Mathaia ziak bungruk chang 33 leh 34 thu hi a ram leh a felna chu zawng hmasa zawk rawh u tichuan chung zawng zawng chu a pek belh chhah dawn che u nia. Chute chuan a tuk atan lungkham suh u, a tuk chuan ama tan a lungkham kham chawp dawn si a, ni khat atan ni khat hrehawm chu a tawk a ni. Vawiin zaninah kan inpawl hona atana thupui atana kan thlan chu a ram leh a felna tih hi ni dawn a ni. Lalpana thu kan chhiar te kan za tan malsawm rawh se. Amen. Hmanah chuan Africa khawmualpui khu khawvel ram ropui a ni thin a ni. Eng dang vang mah a ni lova, Lal Isua buaipuitu khawmual an ni thin. Amaherawh chu an tluksan ta a, an tluksan hnuah chuan Europe ram ah chanchin tha Europe ram ten an buaipui a, harhna a lo thleng ta a. A bik takin British phei chu Chanchin tha buaipuitu nasa ram an ni a, keini Zofa te pawn chanchin tha kan hriatna bul chu. England i British ram atangin Wales ram atanga chanchin tha hriltute atangin a ni. Chutiang chuan ram ropui pawh an ni a, ka nu, pi leh pu te chuan ram ni tla seng lova roreltu an ti hial a, chutiang khupa ram ropui chu a ni. Amaherawhchu a nuah chuan USA hi khawvelah ram ropui ber he kum engemaw zat a ni ta. Chu chu a bulpui zinga mi ni a lang pakhat chu Lalisua buaipuitu ram a nih vang a ni. Vawinia hian an sawi danah chuan khawvel rawngbawlna atana pawisa hman zawng zawng 75% hi hei USA atanga chhuak USA dollar hi a ni an ti. Chutiang khawp chuan rawng hi he ram hian a bawl nasat avangin tunah hian ram ropui tak mai a lo ni ta a ni. Unaute a bul ber mai chu kawng tinrengah Lal Isua a ni zel a ni. Chumi a nih avang chuan vawiinnia ka ngaihtuahna rawn awm chu ka lo kal hma pawhin tunah hian Indiana hi khiti lam atang pawh rawngbawltu, kothlatu a tam ber Indiana state hi kan ni ta a ni. Chumi atang chuan ka rilru ah zawhna a awm ta a. Eng kawng hran hran nge kan Zofa zingah, Zohnahthlak zingah khutah khuan lo ding ta? Engati nge Mizote hian kan thlen chin apiangah Lalesua leh a kohhran hi kan dinpui zel, kan din zelna chhan tih te ka ngaihtuah nasa khup mai a. Sawi tur tam tak a awm awm e, harhna lo thlen tirh. Sangha zakua paruk harhna hmasa ber kan tih lo thlen atang pawhin sawi tur tam tak a awm awm e. Engpawh ni sela a bulpui ber chu Isua buaipuitu hnam ah hian tunah hian kan awm a ni. Chumi a nih avang chuan he hnam hi a mak khup mai a. Khiti laiah India ramah ngei pawh khian state angah pawh a hnuai hnung tak leh a rethei tak kan ni. Mahse Mizo hnam leh Mizoram khi tereuhte ka ti zawnga han en a angin lang mah ila. Unaute u, khawvel, India ram khawvel khian a mamawh a ni chho mek zel a. Sanghnih hma lam atanga ka lo sawi ve thin chu India ram hi football ah khawvel a lan hun tura chu enge ni a players a te hi Mizo vek first 11 a kan luh hunah India ram hi football football ah kan lang ve ang khawvel ah hian tih hi ka sawi thin a ni. Unautu tunah khian tunah te khian India rama football league a a sang ber chu ISL kan ti a, Indian Super League kan ti a. Khi Indian Super League ah khian state hrang hrang atangin players a tha khawm a tha thlan khawm te foreign atangin club pakhat ina an lak theih tur players engemaw zat dan angin an nei vek bawk a. Chawng zawng zawng zingah chuan Mizo hnam khi tunah hian players tam ber a hnam ang leh a state ang pawn kan ni. Chu chu tunah khian kan dinhmun a ni a, chuvang chuan khawvel ram dang angah pawh hian kan lang chho tan zel nitin ka hre thin. Ten chu mai pawh chu a la ni ta lova, hman atangin, hman kum atangin India ram football inelna Mizo fate kan lut thla ve ta a, chuta a lut thla ho zingah pawh chuan Pathian ṭih leh ṭih lotu kan inang thei lova, Pathian ṭihtu chu an tluang mai ni lovin an tlova, an nghet bawk a. Pathian ṭih lotu erawh chu Heti laia luhthlak hma a player hra ber leh a luhthla ho zingah chuan India ram level, ram pumpui level ang pawha lang tur a ni. Ani hi chu kan tih ang chi pawh ni sela, zu Pathian ṭihna nei lova zu in mi an nih chuan Pathian ṭihna nei lova an zu awmna state ah Pathian ṭihna nen nun leh hun hmang chi an nih loh chuan aw naute u an ni dawn ang a, kan tiang tura hi an thleng pha ngai lo mak em em a ni. Chuvang chuan he America ramah India in eng nge ni Indiana state pawh hi tunah hian khitiang ang lam atang chuan kan lar em em a ni. Tun hma chuan hei America ramah Mizo lut hmasa te chu tiin Maryland ah sawn awmhmun kan khuar a, tin kha ngo kha Seven Day an ni deuh zel bawkin ka hre ve a. Te chuan chutiang ang chu a ni thin a ni. Indiana state te hi tun hma chuan kan lut mah nge ni a hmasa zingah a tel ngai lo a ni. Tuna erawh chuan Indiana state ah kan lut a, tichuan tuna he kan lar ta em em a, Mizoramah chuan Indiana state hi America ram state a state lar ber a ni ta a ni. Ka sawi duh chu, chu chu in rilru ah a awm emaw awm lo emaw lam ka sawi duh lo va, amaherawh chu chutiang anga lar ber a nih takna chhan ber chu thil dang a ni lo. He state la Mizo hnahthlak awm te hian Lal Isua leh Kohhran hi kan buaipui a, chuvang a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unau deuh kan buaipui zel ang. Lal Isua leh Kohhran hi kan buaipui zel dawn. Ka rilrua thil awm chu harhna te hi lo thleng rawh se. Kan Kohhranah te, Zohna tlak aw zing zawng zawngah hian harhna te hi lo thleng rawh se. Mahni Kohhran te teah, mahni Biakinn te teah ti hrang mah ila, harhna avangin suihkhawmin awm ila. Ka rilru lian em em. Lianpui pakhat awm chu tikhawm ila mi an tam na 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 chuan an thawm a na ni. Chuvang chuan Zohnahthlak zawng zawng te hi tu biakin a emawni te hian a harhna avangin han tlan khawm ila, heti laia a ram neitu, a ram neitu heti laia lo awm tawh, Indiana a awm tir atanga lo awm tawh, heti laia lo awm hmasa ho zawng zawng te pawhin an thlir laih laih thawm khawpin, Pentecost nia harhna a lo thleng ta a, Lal Isua leh chanchin tha duh lo em em tu dah bo duh a keng bet tu Juda ho ten engati nge an va rui hma ve an ti a awmzia chu buaipui lo thei lovin harhna changtute khan awm a ni. Chutiang ang te chuan kan chungah hian lo thleng se tih hi ka rilru lian em em mai ni. Unaute u, vawiin niah hian chu chu Pathianin heti laiah America ramah America rama min hruaithlak chhan pawh hi a niin ka ring. Te chutiang ang chuan heti lai kha min hruai thlenna chhan ang hian Lal Isua leh Kohhran buaipui ber buaipui hi hna berah han nei ila, tunah hian malsawmna kan dawng nasa bawk ang a, tunah hian kan rin aiin miten a min thlir dan heti laia sap ho kan tih leh hnam hrang hrang lo awm hmasa te pawhin min thlir dan hi a dang daih bawk ang a. Chutiang chu tunah hian kan dinhmun tur kan chanvo atana Lalpana a ruat chumi avanga heti lai ram hi thleng niin ka hria. Kan ngaihtuah em ka hre lova, chutiang ang chuan ka rawn ngaihtuah nasa em em chu ni. Te chu deh rual chuan keimahni ho zingah pawh heti laia awm ho zing rau rauah Kohhran ho zingah pawh Lal Isua leh chanchin tha buaipuitu apiang hi kan changkang ang. Kohhran ang pawhin chanchin tha buaipuitu apiang kohhran hma kan sawn ang. Zofate hi chu chu Lalpana min dah dan a ni tlat. Hete kan la rei lo va nia, khawvel hmel eng kan hmuhna te a la rei lo va nia. A sawi tur tam te politics a kan tan harhna te a la rei lo lutuk leh zirna kaw kan tan harhna te a la rei lo em em. Mahse tunah hian India ram khawvelah te khian North East ah khian hnam mak leh danglam deuh mai an awm tih hi miten a min hriat dan a ni. Keimahni min han hmuh erawh chuan min hria, min hre lo khi a tam zawk an la ni. Japanese em ni? Colombian an ni lo maw? Chinese an ni lo maw? Tia min ngaihtuah tawk te pawh an awm. Kan la tlem em avangin. Marawh chu chak lo tak chungin fel lo tak chung pawha Lal Isua buaipuitu kan nih tlat avang hian a hnam hi Tarlanin kan awm zel a ni mak lutuk. Chaw chu heti laiah pawh hian kan chanvo atana Lalpana ruat a ni. Chuvang chuan i zam lovang u. Unaute u, mi an ropuina nen, an hausakna nen, an finna nen an zam lo a nih chuan keini phei chu chung zawng zawng min petu Lal Isua nen i zam lovang u. Kan thlen chin apiang hi Isua zarah kan ta a ni, kan ram a ni, Lalpan min pek a ni tih hi i ring ngam ang u. Chuti mek lai chuan America ram thleng theuh theuh Pathian ṭih lo, Isua lam hawi tawk lo, Kohhranah chuan tel ve a mahse thinlung leh ti tak zet a tel tak tak lo, khawvel lama tlan pawisa lo, chapona rilru thinlung nen awm reng reng chu unaute u luhkum in ang rau rau ah kan in ang dawn lo. Pathian ṭihtu te leh Lal Isua nena ke pen chu tisa tak pawhin kan changkang zel dawn. Lal Isua pawisa lova mah ṭihna nei lova awm te erawh chu ṭhiante kan tluk lo tial tial dawn. Vawinia hian chu chu ka sawi duh. Mizo reng reng, Zo hnahtlak reng reng Lal Isua nen ke kan pen chuan khawi hmunah mah hian zahpui awm kan ni ngai lo. Erawh chu kan hnam erawh chu kan la naupang em thunga kan la thleng sang lo va ni. Vawinia hian, vawinia hian Chaw Yeshua min hmangaihtu, a mite ni tura min zawng chhuaktu kan han nei tlat mai hi a va ropui em. Chuvang chuan amah fak leh chawimaw i insum lovang. A tana ke pen i insum lovang. Chawnghei tawngtai kan rilru kan thinlunga lang a nih chuan i insum lovang. Tlaivar tawngtai kan thinlunga a lang a nih chuan i insum lovang. Unaute u, engpawh ni se, Lal Isua hi thupui bera min neitu a nih avangin keini pawh hian thupui ber a inei veng u. Amah nen kan leng dun anga khawvel hi kan ta a ni dawn Lalpan min pe. Unaute u, chu chu kan dinhmun a ni. Awle ka Bible chang chhiar kha a ram leh a felna tih kha A ram leh a felna tih Lal Isua'n a rawn sawi chhuahna kha Mathaia bunga chang khat atanga kan en chuan tlang chunga Lal Isua thusawi chi hrang hrang kan hmu a. Mihring nena leh dinhmun chi hrang hrang dan chungchang te zirtir a, uirehna chungchang te, inmak chungchang te, phuba lak chungchang te. A hmelma hmangaih chungchang te leh thil dang dang te a rawn zirtir chho mawlh mawlh a. Bungrukah erawh chuan thil dang deuh hle kut dawh hrem hnena thil pek chungchang te, a tawngtai chungchang zirtirna te, chawnghei chawnghei tawngtai dan tur zirtirna chungchang te, vana rukhawl chungchang te, Taksa khawn var tuh chungchang te, Pathian leh sum chungchang te a rawn zirtir chho leh ta a. Vana rokhawl, He khawvelah kan rote buaipui hi kan pianpui rilru put hmang a ni. Amaherawhchu rinna avangin kan thih nupiah lama ro buaipui zawk turin erawh min ti. Ka rilru awm thin chu vawiinnia ka thil buaipui hi ka la thi ngei ngei dawn si a, vawiinnia ka thil buaipui hi thihna lui ral piah lamah a la hlu dawn em tih ka ngaihtuah thin, ka rilru awm thin. Aw naute engmah hi kan sawisel a ni lo. In leh lo kan buaipui te, sum leh pai kan buaipui te, kan mamawh tlat a lawm ti rawh, ni e kan buaipui tur a ni. Amaherawh chu thihna lui ral pial amaherawh chuan hlutna pakhat mah an nei dawn lo. Ka bank balance ka account a ka balance zung zung pawh hi tun kan dam chhung atan reilo te atan mai a ni. Chhum reilo te lo lang a ral leh mai ang chauh kan kan dam lai nun chhung atan a hlu chauh a ni. Thehna lui ral piah lamah chuan hlutna pakhat mah a nei tawh dawn lo. A nih leh tuna ka buaipui nakinah thihna lui ral piah lamah pawh la hlu tur eng nge? Unaute u thil dang pakhat mah awm lo. Lal Isua chiah hi a ni. Lal Isua chiah hi tuna tan hlu, thihna lui ral piah lamah pawh hlu awm chhun ni. Tuna tana a hlut zia chu ka sawi angin hei tun tum hi ka vawikhat rawn kal ve na a ni. One time na ni. Dik tak chuan ka buai ru ve khawp mai. Duangin tawng ni se ka thiam tawk lo, sawmkaw kum atangin rawngbawlin kan kal a. Sap tawng hmanna hmunah kan kal ngai lo, Mizoramah sap tawng hman lo la hmun mahni tawng hmanna hmun vekah kan kal a. India ram state hrang hranga kan kal lahin keimahni missionary ten tawng an let leh a, an tawngkam pakhat hman pawh ngai lo. Chutiang hmunah chuan camping kan neih pawhin camp kan nei a tawng lehin sap tawng hi ka hmang lo rei tawh em em a hman leh te pawh hi ka ka nge ni ka chak lo thin. Mahse loh thei lo a ni dawn si a. Mahse Pathianin min hruai a, interview na ah visa interview na te pawh tichuan ka hlawhtling ni zel a. Tutum ka lo kal tur hi han sawi ta ila ka fanu in min buaipui ru khawp mai a. Nakinah chuan a pa Tute nen nge in kal dawn kalpui tur chu i hmu ta em te min ti a, chan chu heti lam atanga rawn zin rawn zin chho lo haw leh tur kha kalpui tur remchang te awm tak lovin tiin tu tu meuh emaw rawn zin hi kan lo awm ve deuh reng hi a lo ni a, tiang te chu ka be kual vel a, chu chu chanchin ka hriat a chak a ni. Ta chuan kalpui tur chu i nei dawn ta em min ti a. Kei chuan, Aw nei dawn e, Bawihte ka nei dawn alawm, ka nei teuh dawn ka ti a, a lawm khawp mai a, I tute nge ni a i kalpui dawn a ti a, engzat nge i kalpui dawn a ti a, ka hre lo, 300 zali vel kan ni ang ka ti a, thlawhna ka chuanpui tur te kha. Tichuan, tak taka ka kalpui tura chu thian pakhat ka nei lawm ka ti ta, tu nge ti ta ni? E, ka Lalpa, ka rin Isua nen kan kal dun dawn alawm ka ti ta ni. Unaute u, vawiin ni ah hian chu chu a lo ni tlat zel ka huphur kalpui nei lo maw mahni chauh a rawn kal tura kha. Vawikhat mah International Airport hi ka la, aw nge ni? A ngaw rawh riat sarih ah chuan ka kal ve tawh a mahse rei tawh em mai a engmah ka hre chiang tawh lo i ka huphurh viau a ni mahse ka huphurh viau a ka buai ruk riau karah khan ka lalpa nen kan kal dawn a ni tih hian min ti hahdam tlat mai nih chu. Tawng hi kei hi chuan thiam tawk lo mai ila Lali suan a thiam. Tul a tiang tawk chiah chiah zel ka hun va tawn a ka mamawh ang tawk chiah chiah zel ka Lalpa hian tawng min pe ang tih hi ka inngahna a ni. Chu chuan chu chuan thei loh tur kal ka kal thei lo tihna lam aiin ka kal thei a ni tih thinlung hi min pe. Zaninah hian unaute u Lal Isua nen hi chuan engkim hi a lo ropui tlat mai ni. Chuvang chuan tunah hian Isua neitu tan chuan Isua hi a hlu. Damlai tan hian Isua a hlu. Chutih rual chuan kan la boral vek dawn, kar leh hi kan la dam ang em? Nakin zanah te hian stroke avang te eng emaw vangin kan boral mai ang em? Tuman kan chin tur kan hre reng reng lo. Marawh chu Lalpa neitu Lal Isua neitu ta chuan ka chungah chu zu lo thleng pawh ni se, amah hnenah chatuan a awm tawh tura min duh vang a ni dawn a, a va ropui dawn em tiin chutiang ngaihtuahna awm chuan thinlung chhungrilah Hallelujah hi lo chhuak thin. Lalpa chu fakin awm leh rawh se. Chuvang chuan Lal Isua hi a hlu em em a ni. Zaninah hian Isua hi i nei tawh em? Unau duh tak, chu chu a ni. Pathian leh sum rawng in bawl kawp thei lo vang. Tumah hotu pahnih rawng an bawl kawp thei lo, pakhat huaiin pakhat an duh ang. A ni lo leh pakhat tanin pakhat an hmu sit ang. Pathian leh sum rawng in bawl kawp thei lo ve. Ka sawi duh tak a chu. Hetia Isua'n an sawi tak, kan an hriat takah chuan thil dik ta deuh mai chu kan mamawh vangin kan ngaihtuah sum leh pai pawh ngaihtuah lo thei lo dinhmunah kan ding. Amaherawh chu a berah nei suh u a tihna ang a lo ni a, a bera neih mai hi a lo awl em em mai ni. Zaninah hian Isua'n, I mamawh sum leh pa hi a berah nei suh, ka unau duh tak a ti che. Keimah hi a berah min nei zawk rawh, Lal Isua'n min ti. Engvangin nge min tih nachhan? Nang leh kei hi min hmangaih em a? A hmangaihna te, a thatna te, a thlamuanna te, amah hlimna leh lawmna te min nasa zawk min pek zel a. He tisa a boral huna chatuana nunna chang tura min duh vang a ni. Lalpa chu fakin awm leh rawh se. Unaute u, chutiang ang chu an sawi ta a. Tin, kan en zel chuan hetiang hian a rawn sawi leh ta zel a nih chu, Lungham luat a sawt lo tia a lut thla ta a. A lut thla ta a, i lungham luat avangin enge i neih chuan, enge ni tih thei i neih chuan en rawh a. Engkim mai hi Lalpana ngaihtuah vek a ni asin. Ram hnam a nge ni a ram hnim tuk tin pa than zia hi tha takin ngaihtuah rawh. Hna an thawk lo la pawh an kai hek lo. Nimahsela ka hrilh a che u, Solomon-a meuh pawh a ropuina zawng zawng a inthuam khan hek tu heng tuk tin par pakhat pawh Hian cheiin a awm lo. Chutichuan ramhnim vawiin anga nung a a tuk anga thuk a tuah leh mai tur mah Pathianin chuti ka va a chei chuan, Aw, nangni rintlem te u, silfen a pe zawk em em dawn lo cheu em ni? A awmzia chu in mamawh hi ka pe zawk em em dawn lo cheu em ni? Lalpan min ti. Vawinia hian chu thu chu kan hre ta. Lalesuan engkim min pek a tiam, min hmangaih em a. Thil siam dangte pawh a ngaihtuah a, keini phei chu thil siam zawng zawng singah amah ang taka siam leh a dinawm chhun kan ni. Chumi ania vang chuan kan danglam bik. Chutiang avang chuan ka pe ka pe dawn chu ka ngaihtuah dawn che u min ti. Aw naute u chutiang anga a sawi thlak mawlh mawlh lai chuan a ram leh a felna chu zawng hmasa zawk rawh u a ti ta anih chu. A ram leh felna chu zawng hmasa zawk rawh u. Chutah chuan chung zawng zawng chu a pek belh chhah dawn che u nia. Enge ni a chutia a ram leh a felna tih chu? A ram tih te, Pathian ram tih te, Mathaia ziakah hian van ram tiin a ziak a. Luka leh Marka ah hian van avangin Pathian ram tia an ziah hi Mathaia hian van ram tiin van ram tiin a sawi a, a ziak a. Luka leh englo ah nge ni Mathaia hian ah Marka hian i ram tih te Pathian ram tih ten a ziak a. Mahse thu inang a ni he thu hi. Heti hian an sawi ta ila, a sap tawng pahnih hi ka rilruah tehkhin thuin awm thin, ka fiah ve na a ni. Chutah a sap tawng chu pakhatah chuan Kingdom of God tih a ni, Pathian ram tih hi. Pakhatah chuan Sovereignty of God tih a ni. Thenkhat chuan Sovereignty tih hi ka duh an duh zawk a. Bible scholar ho zingah pawh an duh zawk an inang lo nuai a ni. Kei erawh hi chuan Sovereignty of God tih hi ni lovin Kingdom of God tih hi ka duh zawk a ni. A awmzia chu Kingdom of God, Pathian Lalram, Vawinia hian America ramah chuan Republican in ro an rel a. Republican lalram a ni. Tunah hian Republican rorel ang angin America hi a kal. Kawng tinrengah a kal a ni. Unaute u, khawvel leh mihring nun zawng zawng leh thil zawng zawngah hian Pathian hi a lal ber a, Pathian kingdom a ni heng hi. Chuvang chuan Pathian a lal ber a, kingdom of God chu a ram leh a felna chu zawng hmasa zawk rawh u. Ti hi ni ta nih chu. A awmzia chu ti zawng hian han sawi ta ila tawi zawngin, Lalpa, ka chungah hian i thuang zelin lo thleng rawh se tih nun hi ni. A lehlam zawngin lo sawi leh ta ila, Isua lal a nei tih nun hi ni leh ta ni. Chung zawng zawng sawifiahna chu Isua lala mi a nan min a neih chuan Pathian thu angin a awm tihna a ni. Kawng tinrengah nupa karah pawh mipa in a nupui lakah a tih tur Bible in engtin nge sawi? Hmeichhia in a pasal lakah engti engti turin nge Bible in a tih? Chutiang anga Pathian thu awi tawnna nun, Pathian thu awi nun kawng tinrengah Pathian thu awi nun hi chu chu a ni. Vawinia a ram tia ka sawi duh chu. Aw naute aw chutiang anga kawng tinrenga Pathian thu awitute chu engkim ka pek belh chang che u Lalpan min ti a ni. Chuvang chuan Pathian thu awite chu Lalpan engkim min pe dawn. Ti hi ni ta nih chu kan innghahna chu Isua a ni e. Vawinia Kohhran kan innghahna pawh Lal Isua Pathian hi a ni. Lei leh vana thuneihna zawng zawng neitu hi kan innghahna a ni e. Chuvang chuan a ram leh a felna hi i zawng hmasa ang u. Chutichuan engkim ka pek belh chang cheu min ti. Ka sawi thin a, a tawp nan kan sawi leh duh a, vawiin pawhin ka rilru a lo lang tlat a. Sawmkua leh pahnih kum a ni a, rawngbawl in kan chhuak a, kan chhuak thin a ni. Mahse naute kan nei a, Thlali mil thlanga vel mi a nih lai hi a ni a, kan nu nen kan pathumin tikhan kan awm mai a, kar khat chhung rawngbawl a min sawm hi an awm a, rawngbawlin kan chhuak dawn a ni. Kan naute a thlanga mi a ni a, tichuan kan nu in a puan ṭhui a nih avangin a puan ṭhuina dawrah a kal a, kei chuan rawngbawl loh lai a nih avangin inah naute chu ka lo awm a. Tichuan, chhunah a ril a ṭam avang a nih ka ring a, a ṭah deuh chuan. Dawrah ka va tlan pheipui vang vang a, a nu hnute ka va pek tir a, ka hawnpui leh thin a. Chutiang ang chuan rawngbawla kan chhuah loh chuan inah nau ka awm thin a ni. April thla hi a ni a, April thla chu to ruah a thlen hun lai a nih kha, thli tleh hun lai a ni e. Kan nu hi thli hlau deuh mai hi a nia. Tichuan team in committee kan nei a, camp neih chu kan rel ta a ni. Kan hawng a, kan nu hnenah chuan kan sawi a, a kar khat chhung chauh tur a ni a, secretary ka ni bawk si a, chuvang chuan tihianin i lo buai deuh dawn a ni mai ah ka ngai a, Pathianin min ko va rawngbâwl turin a kohna kan chhang tawh a. Pathian kohna kan chhang tawh si a. Chuvang chuan thutiam awm lo thei lo kan niin ka hria a. Kal ve turin ka rawn inti mai ka ti a. Kan nu lung chu a awi ta lo khawp mai a. E thli ka hlauh zia te pawh i hria a. Tumah ti hian awmpui pawh kan nei lova hnathawh ti chung hian hna thawk a ka chhuah a ngai a, naute inah ti hian i lo awm a ngai a, tichuan a tun tum chu ka kal thei lo ang min lo hrethiam ula hei kan dinhmun a ni sia tih lang team hian an hrethiam em em ang che. Chutiang chuan a phat te pawh i pha lo vem ni min ti a. A, Pathian hmaah ka kan lo ang tawh si a, ka pha ngam lo a ni, ka ti ta a. Kan nu chuan mi pawh i hmangaih lo a nih dawh a nih chu. Nupui fanau ten awm ngaihna a awm lo tih pawh i hre reng ang a. Mahse chu pawh pakhat mah sawi lo, kal inti ve ringawt chu a ti a. Zanah a ni a, engmah ka sawipui duh ta lo va. Tichuan kan ngawi ta a ni. Kan thu erawh kha chu inhmu lo khawp mai a, ka ngaihtuahna a kal thui khawp mai a. A tukah chuan zing kan han tho erawng te kan han bawl a. A ruk in pindanah chuan bedding te ka thel a, ka thawmhnaw zinna khen tur chu. Nakinah chuan chaw kan han ei ta a ni. Ka nu chuan kal tho kal luih tal chu i tum dawn em ni a? min ti a. Aw, Pathian hmaah ka kan ang tawh si a. Chuvang chuan Pathian a hlauhawm ka ti. A rei dawn chuang hleinem kar khat a ni mai a, kan lo haw leh mai dawn alawm ka ti a. Thli kan hlauh zia te, ka hlauh zia te pawh i hre reng a, engtin nge awm se min ti a ti ta a. A, ka langa thli hlaua i buai deuh dawn a i hriat leh duh leh kan inpui lamah i lo awm ang a, duh leh hei kan thenawmah te khan Nupa tuak thar deuh fal a nei lo, kan fapa min buaipui zet mai tu hi an awm a, duh leh an ni te nen te pawhin in lo riak ho ang a, a ni lo pawh ni duh leh in in lamah te pawh i lo riak ang a, ka lo haw leh mai tho dawn alawm, chutiang ang te chuan buai mah ta che kan inti a, a chaw ei lai a tho ta a. A la ei kham lo, a thleng sil dan lamah phei ta a, a kut va sil kha ring ta hle mai ni, va sil bawrh bawrh mai a, ka hrethiam reng mai a. Kan in lamah ka hawn chuan ka lo hawng tawh lo vang a ti ta a ni. Kan fate chu pahnihna a ni a, kum tam pawh kan la innei lo va, dik tak chuan nupui te chu pa hovin kan hre vek a, hmaihlai zingah pawh kan thlan kan pan fang fang te khan ni ve a, kan in lama ka hawn chuan ka lo haw tawh lo vang an ti chu. A ka rilru ti buai ve khawp mai a. Tichuan ka chaw ei lai kha kei chu ka la ei zel kha a ni a. Kei hi ka Pathian thu lak dan hi a dik lo lutuk a niang a, a ka extreme lutuk a niang a. Tiin ka rilru ah awmin ka chaw ei lai chu ka thaw pindan ah ka va tlan lut a, Bible hi ka va keu ta a ni. Pathian thu anga awm tur ka ni si a, Bible hi ka va keu ta a, chanchin tha ah hian hmun nga lai maiah a lo inziak a. Lal Isua'n tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa loin nitin a cross puiin mi zui rawh se. Tu pawhin keimah avanga a nupui pasal emaw, a fanu fapa emaw, nu leh pa emaw kalsan phal lo chu, kalsan lo chu ka mi ni tlak a ni lo tih kha. Ka vaw keu a, ka kan va chhiar ta hlauh mai kha a dawn. Umm, ka la ti sual lo ve. Lalpa nen ke kan la pen dun dawn e tih ka rilruah awm chungin ka chhuak phei leh ta a. Tichuan, tingaina awm tawh lo, i thil sawiin awmzia awm lo. Ei bawrh bawrh a ngawi ringin tichuan ka kham a, ka insil a. Ka insiam a, pindanah ka room ah ka lut a, ka bedding leh ka bag ka la chhuak ta a, kan nu bulah chuan a thleng sil lai chu lo ka rawh le tawngtaina kan nei nga tichuan ka kal ange, hei hun pawh a tlai dawn tawh tlat mai, thiante pawn min lo nghah tawh ka ring ka ti a. Chutia ka tih veleh chuan thleng silna atang chuan room ah a tlan lut a, nanga tawngtai ka duh lo tih leh room a tlan luh a rual ta a ni. Tichuan rawng bawl turin Lalpan min ko ka va bawl dawn chiang tih hi ka rilruah a lian ve deuh deuh bawk a. Tichuan ka inpu chhuak ta a ni, inchi bai chu sawi lo. Ni room ah tlan lut a kei rawng bawl turin ka chhuak ta. Kan inhan chhuah hian Vantlang step kawng lo chho hi awm a ni. Khi Aizawl te chu in hrethiam ang a, ih thui lo te an kal khan step lo chho hi awm a. Chu step kan thleng chiah mai kan chho ta chu hla siamtu ten aw a har ka ti mang e Lalpa rawngbâwl zel hi. Min duhna hmun apianga kal zel hi engtin nge ka ti ang le Lal rawngbâwltu kan ni si a tih hi. Ka thinlungah hian lo thleng ta a ni. Chumi chu ka rilruin a sa chho va, thil dang hi engmah a awm lo. Lo kal min rawn pel emaw kawng kal ve dang pawh hi ka hmu lo pawh a ni lo, ka hre lo. Kha ringawt, ka kal a ringawt hi ka thinlungah a awm a. Tichuan ka kal ta zel a, step ka han chhuak, kawngpui ka han chhuak chiah chu min lo nghak tawh a. Motor a chuan ka bedding te, ka bag te ka vawm lut nghal a, tichuan kan kal ta a ni. Zan team ho in tawngtai rualna kan nei a, ka sawi a, tawngtai rualna ah kan thlen a mak deuh chu kha kal dawnah kha ti khawp a min sawhtu ni si kha rawng kan bawl chhung camp kan neih chhung kha ka thinlung Ka hre leh tawh lo reng reng mai a ni. Tichuan kar khat camp kan nei a, chawlhni kan zo a, kar leh thawh tanah chuan kan hawng ta a. Chutia kan han hawng chu kawng bulah chuan motor chuan min min thlah leh ta a, kan chhuk leh ta. Step ka rap thla leh tur chiah hi kan kal ka kal dawn ka chhuah dawn a, ka nun chiah kha lo thleng leh ta a ni. Rahthlak a chhuk thlak bawrh bawrh mawlh mawlh mai tur kha a ni a, mahse kan in hi ka thleng ngam ang em? Zuk thleng ta ila kan nu hi mi rilru lian ve deuh mai tih tawh lam chu ti tlat mi a ni ve a. Tichuan kawngka kha lo inkalh ta se engtin nge ka ti ang? Kan thenawm step lehlam chiah chuan kan team hruaitu pakhat hi a awm a, tichuan chungte chu ka ngaihtuah a, kawngka lo inkalh se ka vaw chhe dawn em niang ta la kha. A nih leh a lehlam ami kan team hruaitu chu kan nu hi khawi ang nge awm min zawn teh. Dawrah vawiin la a awm loh chuan an inah min zuk en sak dawn em niang ka ti dawn em niang te ka ti a. Tichuan in haw tur in thleng tur ka nih rual khan thlen hlan hi ka nghak lel ka nghak lel lo em em mai ni. Mahse ka thleng lo thei bawk si lo. Ka in ania ka thlen ka pan zel a ngai hawna tur dang ka nei lo. Tichuan ka kal thla ta zel a, ka kal thla ta zel a muang chang chuan nakinah chuan ka chhuk thla zel he tilai step atang chuan kan inlanna chiah ka zuk thleng chu unaute u kan zuk hawi thla chu enge ni awmzia ka hrethiam lo. Hlim em em mai hian kan nu chuan ka hawng hi min lo hmuak a nih chu. A ram leh a felna zawng hmasa rawh. Tichuan chung sung sung chu a pek belh chhah dawn chu ni tih hi a va dik em. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan nu hmel that ber tum te ka ti hial a vawinia hian. Vawinia hian ka sawi duh chu i zam lovang aw, Pathian thu awih hi i zam lovang. Malin kan awm lo, Lalpa nen kan lo ni zel tawh thin a ni. Hnam dang karah mahniin kan ding lo, Lalpa nen, anmahni hmangaihtu leh siamtu Lalpa nen kan awm tawh. Unaute u malin kan ding dawn lo, Lalpa nen kan ding zel dawn a ni. Ram leh felna zawng hmasa zawk rawh u, tichuan chung zawng zawng chu a pek belh chhah dawn cheu nia. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen.